Pu Loduhawm pawh min han hmuh tir leh a maw? Aw. Khang te kha hei mi rawn YouTube ho pawn vawi hnih vawi thum hi min rawn pawn tawh mahse eng pawh ni se a, a la vawt ni zanah te pawn rawn tia ka mu tawh te ka tia mahni sapat nge te pawh min rawn ti thin a keimah na tul hunah chuan keimah ka rawn hrilh mang chu ka ti hlawm a maw? Aw. Khatiang te kha an nia. Chuvang chuan tunah pawh Pu Lalduhawma pawh hi a ngun deuhin hmaizanah min han hmuh tir ta a. Tah chuan tihian tuna kan in pawh hi a ni lo, tlangbawk pakhat hmun nuam deuh maiin ka in hi saw lo ni tho va. Chuan a ralah hla lo deuh mai hian tlangbawk pakhatah hian in pakhat a awm ve a. Chumi varanda velah chuan Mi tam vak lo nen hian an lo ti te a lo awm a ka va hmu a ni. Tah chuan e, Putu hnai bawk a lo leng ve la male ka ka va tia in auh phak lek kha a nia. Aw, naktukah ka lo kal dawn a duh zingah a tia. Tah chuanin ni e chutih zing breakfast i rawn ei dawn nia ka tia. Khatih laiah khan A bula awm 2 kha ka in an lo thleng hman reng mai a. Tah chuan khua hi a lo lum em em mai a. Tah chuan ventilation khaw lum lutuk karah khan ventilation kha ka hawng vel kual a ni. Tah chuan a lo lang ta hlawl mai a. A lo lang ta hlawl mai a. Tah chuan kei pawn welcome pawh ka lo nei hran lo, kan nu pawh saw a lo kal saw lo va englo rawh ka tia, kan nu kha room atang hian a lo chhuak a, amah duhawma khan e Remi in dam em? A chuti kha tia te aw dam e tia, a chhungkhat kan nia chuti kha ti te kha tia, tikhan mi 2 awm sa te nen khan an thu a ni. Chuan ka folding chair pawh hi ka pe chuang lo va, khatia dum lutuk kan ti bul kha a bulah khan kan thu chiah kha ka har ta a ni. Kan sana ka en nghal vat a, tah chuan dar 11 leh minute 51 chiah a nia, ka tho ta nghal a, ka tih dan pangaiin pa ka va rawn leh ta a ni. He ka ti nge Lal Duhawma hi hetianga ka pa hetiang khatiang ka hmu. Enge a dinhmun leh a awm dan tuna a dinhmun chiah hi i Torah thu tak hma hian mi rawn hriat tir leh rawh. Ka ti leh ta kan ti leh ta ngar ngar a. Tah chuan kan Amen hmai kan englo leh ta a. Tah chuan Psalm Psalm bung 18 na kha a rawn ni ta a ni. A ropui em em mai a, a bung thu pawh kha a sei a nia. Ka chhiar ta char char mai a. Chuan a bung thu kha khami atang khan Davida nena an in anna kha a lo tam em em mai a maw? Pathian te kha kan ta e, hei chu amah pawh mipui a puan zawrh hma hian amah pawh hi biak hrilh ve tur a nih hi ka tia. Kan a phone number te block president ten ten min rawn pe a. Mahse kan phone a la hla thei lo a. Nimin zing khanin kan VC englo kha a lo kal leh hlauh a. A message in thawn rawh u ka hmingin a hun remchangah Pu Zosuan thil hmuh a nei a chu chu lo han be teh lo hmuh hmuh che duh a biak che duh a phone in a thei si lo tih teh khan tawi teh khan an tia hei a la rawn ti hman lo ah ka ngai a maw chu tak mai chu tun din hmunah hian Hei an inbei nasa em em a, hei thu kan ngaithla zel a, thu kan ngaithla zel a. Tunah hian Pa Elohim, tunah tunah la na na chu nakin zel chu ka hre lo. Tunah chuan Davida chu zawlnei Nathana te ho ten chutiang khatiang khan an veng thin a ni. Chuvang Lal Duhawma veng tur hian Pa hian min dah tih hi ka hria a. Chuvang mal min sawm tir leh tun hma tang re rengin a hei Laldera te Indira Gandhi Desai te hming ka lo hmu tel Thanhawla te chutiangin hei khatiang zawng zawngah khan ani ang reng reng a ani chu Pa in min hmuh tir min hriat tir a ka sawi a ni mai a. Ani chu Bible chang atang zelin. Khatiang khan a awm dan leh a thil hi min hmuh tir a la ni tlat mai a. Chuvangin Pa Khawiin a zarah Lal Duhawma kha mahni pawh malsawm tur ka khatiang a, Lal Duhawma nena kan inhmuhna turah hian enge kan mamawh? Ka pa mi hriat tir rawh. A nih leh kei kan inhmuhna tur hian enge awmzia awm? Tia pa ka rawnna khan thupin bung bung li min pe a, ka kutin a zu khawih lai tak phei chu chang riat lai kha a nia. Ah chuan chu chang riatah phei chuanin enge nia thu ah khan kan tih chuan ah mal ah chawi mawi la a nia chawi sang ang che tih chiah kha a ni. Khami bung li thu pawh kha bung pumpui khan a tha em em a ni chang 12 thleng khan. Chutiang chu Bible chuang zel a ni tunah pawh i hun remchangah lo chhiar fiah la. Aw, thufun, thufing bung li chang chang riat maw? Tun aw, tuna mi chu, tuna mi hi chu. Chawi mawi la, anin a chawi sang ang che. I lawm chuan zahawmah a siam ang che. Umm. Sam, Sam sawm par bum 18 thung a nia tuna mi chu maw? Umm. Sam a nia. 33 maw? Sa, thufingah kha chuan, thufingah chuan bung li a nia. Umm, chang riat. Chang 14 thleng kha a nia nga. Umm. Tuna mi, a mi, tuna a dinhmun a position chiah chu, ah, Sam a ni thung a. Sam bung 18 thu kha a nia. Sam bung sawm pariat. Chu pawh chu aw mipui ten tuna kan CM pa Eremina CM a Mizo state a min pek hi a nihna leh a dinhmun chu Sam 18 na hi Mitin ten chhungkua ten chhiar ila Lal duhawma dinhmun leh kan ram awm dan chu tah hian a fiah vek ang tih hi puan tur a ni ta maw? Aw. Kha mi kha. Ka lo chhiar thin dawn mi. Aw lo chhiar nghal langin maw? Aw Lalpa ka chakna ka hmangaih a che. Lalpa chu ka lungpui leh ka kulhpui leh mi chhanhimtu a ni. Ka Pathian, ka lungpui nghet tak a ni a, amah chuan rinna ka nghat ang. Ka phaw leh ka chhandamna ki leh ka kulh bing sang a ni. Ka thlak Lalpa chu ka kavang a, chutichuan mi dotute lakah chhanhimin ka awm ang. Thihna hruihrualte chuan mi zem a, Pathian ngaihsak lohna tuiliante chuan mi ti hlau a, Seol hruihrualte chuan min phuar vel a, thihna thangte chuan min awk a. Ka mang anin Lalpa chu ka ko thin a, ka Pathian ka au thin. Ani chuan a biakin atang chuan ka aw a hria a, a hmaah ka au thawm chu a bengah a lut a. Chu veleh lei hi a nghing a, a khur ta a. A thinur avangin tlang te pawh chu a nghah chhan te lamin a khurin a nghing ta a. A hnar atang chuan meikhu a chho ngut ngut a, a ka a chhuak mai chuan a kang ta hluah hluah a, chu chuan meihawl pawh a ti alh ta dur dur a. Ani chuan van te pawh a ti kun a, a chhuk ta a. A ke hnuaiah te chuan thim chhah mup hi a awm a, cherub chungah a chuang a, a thlawk ta a. Ani thli thlah ah chuan a thlawk ta thuak a, thim hi a bihrukna hmunah amah hual vela buk te ah chuan a siam a. Tuiah thimna vana chhum chhah mup te chu a hma enna avang chuan a chhum chhah mup te chu a kiang a, rial te leh meiling te chu a tla ta dur dur a. Lalpa chu vanah te khian a au ri dur dur bawk a. Chungnung bera chuan a aw a chhuah a, rial te leh meiling te a tla ta dur dur a. Tin, a thal te chu a kap chhuak a, anni ho chu a ti darh a. Ani kawl te a phet tir zawih zawih reng a, a ti buai ta nuai hlawm a. Chu veleh aw ka Lalpa, I zilh ho avangin i hnara thaw chhuakin a chhem tak avang chuan tui luanna te chu a lo lang a, leilung nghah chhan te chu tih lanin a awm ta. Ani chuan chung lam atangin a rawn ban a, mi chilh a, tui tam tak ata min hnuk chhuak a. Mi dotu tak tak lakah chuan mi chhanhim a, mi hawtute lakah pawh kei atan chuan an chak lutuk si a. Anni chuan ka vanduai ni chuan mi beih a, nimahsela Lalpa chu ka rinpui ber a ni. Ani chuan hmun thawl takah te chuan min hruai chhuak a, Ka chungah a lawm avangin mi lo chhanhim ta a ni. Lalpa chuan ka fel zia ang ngeiin ka chungah a ti a, ka kut te a tih thianghlim zia ang ngeiin mi rul a ni. Lalpa kawng te chu ka zawh a, ka Pathian hnena ta chu ka kal bo ngai si lo va. Aw, a rorelna zawng zawng te chu ka hmaah chuan a awm thin a, a thuruat te chu ka paih ngai si lo va. Ama lakah chuan sawisel bo ka ni bawk a, ka khawlohna ata chu ka inthiar fihlim thin. Chuvangin Lalpa chuan ka fel zia ang zelin mi lo rul ta a, ka kutte a mit hmuah a thianghlim zia ang zelin mi khawngaih thei tak lakah chuan khawngaih thei takin i inti lang ang a. Mi tha famkim lakah chuan tha famkimin i intilang ang a, mi thianghlim lakah chuan thianghlimin i intilang ang a, tin, mi luhlul lakah chuan luhlulin i intilang ang. Hrehawm tuar mite chu i chhandam dawn si a, mit chapo te erawh chu i titlawm ang. Nangin ka ka khawnvar hi mi halsak dawn si a, Lalpa ka Pathian chuan ka thimna hi a ti eng ang. Nangmah tanpuiin ral ka bawh si a. Ka Pathian tanpui bawkin kulh bang ka zuan khum a ni. Lalpa Pathian zawng ka kawng chu a tha famkim a, Lalpa thu chu fiah a ni tawh. Amah arin a nghat zawng zawng te tan chuan a ni chu phaw a ni. Lalpa lo chu tunge Pathian awm ni? Kan Pathian lo chu tunge lungpui awm ni? Chakna a ka tai a mihrengtu leh ka kawng ti tha famkimtu Pathian chu ani chuan ka ke hi zukpui ke angin a siam a, ka hmun sang takah te chuan mi awm tir thin a, ka kut te hi ral kap turin a zirtir thin a, chutichuan ka ban te hian darthal ngul a kuai zo hial a, nangin i chhandamna phaw chu mi pe bawk a, i kut ding lamin mi kai a, i inngaihtlawmna in mi siam lian ta, ka hnuaiah ka ke phenah te chuan i ti zau a. Tichuan, ka ke te hi a thleng lo. Mi dotute chu ka um a, ka um phak mai ang. Tih borala an awm hma loh chuan ka hawi kir tawh hek lo vang. An thawh leh theih lohna turin ka sat chhawk ang a, ka ke hnuaiah hian an thlu hlawm ang. Nangin inbeihna atan chuan chakna in ka taiah mi hreng si a, mi rawn beitute chu ka hnuaiah i tudawl ta a. Ente helai ka chhiar hian ka rilru awm chu maw? Kei pawh keimah a Lalpa thu lo awm chu hmanah pawh ka sawi tawh, ka channel ah te pawn ka sawi tawh a, leh mi thahnem tak bulah pawh ka sawi ta a. Pu Lalduhawma sorkar hi zpm hi ih inthlan lo awm leh ah pawh ni se an sorkar leh ka ring ka tia nih chu maw. Lalpan a min hmuh tir danah chuan zawlnei thupuan te thleng dik dawn a nih chuan ka tia. Chuanin i tun tuma CM dawn pawh hian tuman an hre lo ta, kei leh Pu Zawpthanga leh OP a kha a inah khan kan va kal a tawngtaina kan nei a maw, a CM dawn a ni tih kha kan va hrilh a nih chu. Mahse hei tuman an hre lo a nih chu kan sawi ve kher lo ta maw. I hmel a thlem te chuan min hriatpui a, mahse mi tam zawkin an hre lo a nih chu. Ka chhiar zo duh ngem a tawp thlengin. A ngaw rawh eng lovin ti ta ila maw? Aw. I channel ah khan kha kha lo ti lo chhuah nghal mai tur khan ruahmanna nei nghal kha a hre zawk lo maw? Nia, a pawi chuang lo a kha pawh ka ti chhuak thei tho a maw? A chhan chu kan nichina kan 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 sawi anga Maw? A bul atang khan zing kan tiang kha kan sawi ang a. Ta tang chuan hei a thu leh hla chu tunah hian he a nihna number khawvel Mizo mi khawvel hian kan CM dinhmun leh a awm dan hi Lalpana min hmuh tirna Psalm 80 na hi a ni a. Hei hi mitin ten lo chhiar rawh u. Kan CM A dinhmun leh a nihna hi kan chian a ngai a. Hei hi Lalpan kei Joshua hmang hian min rawn pe a. Chuvangin tunah pawh in lo chhiar ngei ngei. Kan CM te nge an awm dan, an sual em sual lo em hei hi mipui ten kan hriat a ngai a. Hei hi a dinhmun leh awm dan. Hei hi Lalpan min pek a ni. Hei hi mitin ten he Psalm Psalm 80 nei chhiar ula, in lo chhiar ngei ngei tur atanah pawh khatiang Bible nei lo leh lo chhiar hman lo pawn tunah chutiang chuan hei nga nghetin hei hi han chhiar nghal rawh se ti khatiang a kha kha nang khan i chhiar ta char char anga maw? Nachina tui kha kan chhiar chhunzawm ang aw. Ka sep tho a maw? Kan chhiar chhunzawm ang aw. Aw, chhiar chhun rawh, bai hlat la. Aw, ka tha. Nangin inbeihna atan chuan chakna in ka taiah mi hreng si a, mi rawn beitute chu ka hnuaiah i tudawl ta. Mi hawtute chu ka tih boral theihna turin nangin mi dotute chu mi hnuchhawnin i awmtir ta bawk a. Anni chu an av a, nimahsela chhandamtu tur tumah an awm lo va, Lalpa ngei chu an av a, nimahsela a chhang si lo. Chu veleh vaivut hlit len ang maiin ka vaw sawm dep a, kawt lai tir diak ang mai hian ka peih chhuak ta a. Nangin mite insualna lakah te chuan mi chhanhim a, hnam tinlu ah mi siam a, ka hriat ngai loh mite chuan ka rawng an bawl tawh ang. Ka chanchin an hriat veleh ka thu an zawm ang a, mikhual te chu ka hnenah an intulut ang. Mikhual te chu an zam ang a, An kulh bing ata te chu khur chhuakin khur chungin an chhuak ang. Lalpa chu a nung reng e, ka lungpui chu fakin awm sela, mi chhandamtu Pathian chu chawimawiin awm rawh se. Phuba mi laksaktu leh mitin ka hnuaia tudawltu Pathian ngei chu ani chuan mi dotute lakah mi chhan chhuak a, ani nangin mi beitute chung lamah chuan mi chawi kang a, mi nunrawng laka ta chu mi chhan him thin. Chuvangin aw Lalpa, hnam tin zingah te chuan lawmthu ka hrilh ang che a, i hming fakin ka zai bawk ang. Ani chuan chhandamna ropui tak a lal siam hnenah a pe thin a, a hriak thih a chungah Davida leh a thlahte chung ngeiah chuan kumkhuain a ngil neih zia a lantir ang. Khati thleng kha a ni. A, a, engtin nge kan tih ang aw? Hello, an, a, naktukah Naktuk zing atana helaiah thusawi lai thla min lo la tu sawlai kan tunu ka ko phek a maw? Umm. A a ngai chuang lo hetah ka lo siam mai ang kan kan inbiakna kha ka record a maw? Kan kan inbiakna kha ka record a tih dan ka lo ngaihtuah ang ka vawi khat tih nan maw? Chuan i keimah pawhin sawi belh hlek ka nei duh chu maw? Mak ka tih deuh chu kan CM hi min an sawi chhiat hian rilru natna ka nei thin a maw? Ka cham tlat mai a. A chiang leh tlat tawh lo i tawng. Aw. Aw, i tawng ka hre leh thei thei tawh lo. Aw, i sawi i sawi chu ka hre fiah lutuk ka save vek aw hei ka lo ngaithla nawn leh vek ang aw. Aw. Engtin a? Aw, a pawi lo ti hianin ka rawn hre thei tho a maw? Aw. Ih, ka lo en nawn chin anga i thusawi kha a chiang vek tho a, ka lo ngaithla nawn anga tichuan a post thei leh ka lo post mai ang aw. Aw. A ni, a bula kan sawi dawn em miang? A ngai chuang lo, ka ka record vek tawh a chiang lutuk, i sawi fiah lutuk. E, signal a chiang lo tlat mai maw rih ana? Umm, a tul leh ka lo be nawn leng che aw. Aw. Aw, ka dah phawt ang aw. Aw. Aw, a leh.